chu chuan aril ru akap deuh viau na a ral khata tangarin dan han soingot po chu thil ti chi ani ri lem lo man mo lem lo vakalan ni boka Bawkpui dai lung do mual an chuan chhuah meu chuan khua po athim don ruai to chu ani mai ngot nuaya phei chuan kalna tura mu theiri riai chawani to Bawkpui Mikawl Thawh hnihna Bung som thum pariatna Ziaktu Sangtea Renthlei chal hrang ale lian bila chuan lungdo lam chuang kai lovin lungdo mual chu an zo tlang chowa lungdo tlang chi patanga Bawkpui khua an han thlir chu an be seile rin ang thil reng reng an muta hau ulo mai Bawkpui khua inding te chu adin ngai ngain alo la ding khap hloma ma se chung inding atang chuan mei eng chuak mu tu reng reng a om lo kho chung chu a re hian a re vong ringot mai ani chu lian bila chuan avamak ve pem rau san vek huate po anga lo mole rontin chal hrang a chuan chu thil ni dan dik tak po ani mel khop mai kho chunga khuan mi hring tu ma an om lo ni in alang alo tilet ve a ngoi rengin Bawkpui khua chu uluk takin an han thlir zui le wanga thom pakhat ma hriat tur om lo a re in a re vong ringot mai si chal hrang a chuan bila kho chunga khuan zuklut ngat tiang ti pain malama pan zui ta ngala lian bila po chuan ron zui ve ngalin reilo te a Bawkpui kho kulkong ka zona chuak zuin kulkong ka te chu alo in hong huwa khoi khua po hian an ral muan lai po ni se tlai kho thim hnuwa chuan kulkong ka hi an khar tlang puya an kal kher lovani po in a khar tal hi chu an khar fel thlap thin chutia kongka alo in hon huau dana tang chuan thil dik lova omani ti ero achiang reng mai chal hrang ale lian bila chu kho chunga chuan an lut zui ta a chutia kho chunga an han lu hnuwa po chuan thom engma hriat tur om chuang lo inding te po chu kongka in hong hiau huau chungin a chunga bungrua engma mutura om lovani ti an hrele ta zela chuta zet zong engki ma chiang ta Bawkpui khua chu lualum tu om lovin an lo chhuah san vek to alo ni chuti chung chuan kho chung chu lut zui zelin lalmua lampan chuan an chho zela tual an chaina panlai hun zong an hmanral na mun kut ni wang thla chena lam an lo thai to na kholai dung le lalmual chena lo re rui mai chuan lian bela le chal hranga lunga kuai fudeu ni turani an ngoi dun ngal maya lalmual an lu ma deuh chuan lian bela chuan hei chal lo mi te chung kwa po khuan chhuah san ve nge chuani hi an ni phei hi chu an in le lo thlengin an thriat emoni don le ti pain chal lo mi te in din thin na mun in ruang am la ding ma se abang zong le tla hnok nuai chu han en wanga chal hrang a chuan eng po ni se zan in chu Bawkpui khua nge ya hian zani han riak tiang tun bak chu kan pian kan seilen na khuwa hian a ria po kan riak to lo mai theyasin a han ti chuan lian bila chuan ni emole zan khat na chu I han riak takang miang ati ve mai boka lalmual zol zawlaya tak chuan mei chemin in rel hlui tua mai tura tam boka lal in chung lama po lut du lem lovin meilum ai chuan an thu dun wanga han soi mai tur po awang du na ni ang vaibel pak khulai lai chungin van laman thlir wanga mani ngai tu na ve komin chu zan chu eng tin emo an hmang liam ve tamaya atu khua alo wara lian bila alo tho chu ave meu chuan chal hrang a chu upabu ka te kot zola dingin an in chu alo thlek veng to a lian bila chuan chal hrang enge moi thlir wang chu le tiaron au zuin chal hrang a po chu lalkot zola chuan aron let zui vele mai boka lalkot zola aron lu hnu chuan bila chal lo mi te hi anol puya kho chhuah san tu ten khua an chhuah san ma in Bawkpui khua tang hian an chuak to ani karing
aron ti ban chara lian bila chuan chu eng tin ngei rin theya tialo zot let lein chalhrang a chuan a in so tu tenemo thinrim hrik thlakna atanan mangani ti a hriat thei bangrel mau so chem manga sa choka om nuala tin an bang le tla te po khu uluk taka thi ani lo ti a chiang renga apo thlak lui te po ni inalang in dang zong himdam taka adin laya an in chau so tianga om chan so engdang wanga ni lowang tin an in so an chu asan na arei deuh to ti alan na pakhat chu an in rela son aran latlana sa ti riata ar ek le kel ek chenina om nuai boka in dang hi chu tianga nei ve mi alo a om zia chuan a nol puin ran ne na khuwa an chu asan ma in khuwa an chu asan to a in danga hi chuan ran e tur le tla turan lova an chua pui dai to wangin ran ek engma mu tura ve lovani hi a han ti chuan lian bila chu angoi zui wanga khoi lama tak lomi te chu omang bole a han ti wanga chalhranga chuan Bawkpui khomi le sa te bok hian an hriat karing khoi laya nge khotharan sa ti chu chui chu a har lowang kullia chevela hian an hnu ma enila zo bik lam kong an neyang a han ti chuan lian bila chuan a lu a buk ngata kho chunga tang chuan chuakin Bawkpui mi le sa ten khotharan kaina lam hriat tumin kullia chevel chu an han bi kwal zui ngal zunga kul kong kamual mong lam zo a kalna hnu ma fai thlahan mayan mu ta ka chuan chulam mual chu an zo thazui ve ta ngala nu ma chuan khothlang lampan zelin Bawkpui atanga khothlang lam tlang dung ral bo tlang an ti lam hoi chuan nu chu akal zela Bawkpui khomun hlui atanga kala chonu thlang herdora chuan ral bo tlang chu chuang kain ral bo tlang chip mun remlai si an han chuak chho tur chuan khodai an chuak zui ta hlola chu ral bo tlang mun remlai a chuan in somli somnga vel chu loading ve thatin kulpo an la nei lem lova tin khothar kai tiran ni ti po khodai le khochung an la chen num lo dana tang chuan a chiang reng mai nau pang tong nak thom le mei khu chal te po mu thei ngal mai ania chalhrang a chuan hei hi khotharan kaina mun nge chu ani hi hanti zui sapin lian bila chuan khochung kan lut ngal mai do nem ni ti in a lo zot let ve thuaya chalhrang a chuan ti hian daya hian khuwa han nga kila biak tur rem chang te po kan humai theyasin alo ti ve thunga chu tiang chuan khuwa an nga ka zui ta ne zanria chum hun om vela chuan nu pakhat hi tui choi tur ni om takin dai lam panin tui thol phur am chungin ron kal thame ka akal liam na lam chu chalhrang a chuan en wangin kha chu pilam thangi ni kha nu fel takani thin khamole khochung lu ta midang han ti thlabar kher lova chin chang hriat theidana om mana zugzui chin teang a han ti chuan lian bila po chuan alu yelbik lem lo boka Bawkpui nu pilam thangi kal liam na lama chuan an zui thlata a tui khur kong po la zo than lo ti hriat tak hian a kong te po ala bel lo khop mai ma se kong chu zo thazelin thlanglam ruama luite luang ri har hriat thei china chuan chalhrang a chuan fia lo hian pilam nang maim ni tia zuk avin pilami tui thal lai chu aron ding chuak ngal hluaya chalhrang a chuan lau om ka ni lovania lo ti ngalin pilami hi nu fel tak biang biak nuam takani wangle Bawkpui khuwa an om ho lai po khan lian bilate komchar maya oman nia chu wang chuan chalhrang ale lian bila a han mu po chuan alo chi ai pha lem lo o chalhrang ale lian bilan direng chuan enge ni kan khothar lam lama te in ron tia Bawkpui khuwa chuan misual chuina sinan chua zo to cheu alo ti ngal thuaya chalhrang a chuan kong then khata chuan misual kan ni na chen te po a om thei ve tho bokalom tu ma an dem om love khotharin kaina lam kan ron in lan le chan chu engdang wanga ni lo upabu ka te chung kwa khan khotharan chuang kai ve em ti hriat kan han du dewa lo mole a han ti chuan pilami chuan upabu ka te mo
Bawkpui khua kan chhuah san hma dai khan an pem chuak dai to alom tu mai nan kalna lam le khoi khua nge an pem ti kan hre hlom lo ati tamaya lian bila mel chu a hnual roi mai chal hrang a chuan o ani tak mo engpo ni se kan hriat du ber chu upabu ka te chung ko chanchin kha ani maya tu mai engma an hrelo tak taka mo tia han zo non le chuan pilami chuan o hrelo ani na ang rod rotin han soita ila lal upa ni a lal poi na hriat pui mi a lova khatia a han pem chuak thut kha kan lal pa po a thin rim kher maya a pem chua hlim khan tlangwal then khat te po a turin atira ma se tu mai nan kalna chin an hrelo beidongin an ron hole ringot mayani a han ti chuan chal hrang a chuan ani tak chu kan hriat du ber kan hreta boka khua chu kan ron lut kher lo mayang bila tite ikir teang a han ti chun zoma lian bila po chuan ngoi renga ron zui ve ngal mai bokin Bawkpui kho thar tlang chu an hnung chhon zui le ta a Bawkpui kho hlui hmuna bok khan ria le tumin Bawkpui kho hmun hlui lam chu an chui let le ta zar zara leng hon hun ang vela Bawkpui kho hmun hlui chu chuang kai le in kallama kha chuan nu ma chui pa ze la kalan nia wangin huna du rei dewa holama ero chuan Bawkpui kho hlui tlang tin zon to pakal zar zaran ni to wangin konga an hun man po a rei ta lo deuh ni in alang Bawkpui kho hluian chuan kai le ma zong chuan lian bila chu voi khat ma tong to mi alova aril ru akal thui hle ani ti hriat tak hian angoi ngal renga chal hrang apo in han biak buari chu aturin a hrelo dewaniang ngoi rengin an kal zar zar mai khania Bawkpui kho mun hluian chuan kai nuwa zanria la eilowan ni wangin zanria chhum te ngai don si atin lal in chunga chuan an lut zui ta a Bawkpui lal in chu angai ngai lo la omin khum ai le khum pui te po alo la om kim thapa a chunga bungrua om to lo ti mai lo chu mana Bawkpui lal in ngei khala ni an lua lum tu an om lo mai po a lal ina chuan zanria buat sain an han buai ve chak chaka chobelan chuan kai nuwa chuan meivil pain chal hrang a chuan bila ingai tuan akal ding deuh nge ania kong tluan khani tong mia lo ti in lian bila chu han bia lian bila chuan chal hrang ngai tuan akal thui theilo ani bere chal lo mi chuan angai te po min ngai ve thin khopin karinga zep na kemo keipo in ka ngain ka thlahel ve ta khop mai ma se hei tu na ero khoila mangin om tak ti po hriat lovin kan heti le ta sia ngai tua thui du wang hle mai a han ti chuan chal hrang a chuan a bang bo zong le a kong bo zong in thilan ngai tu ngai lo ve engpo ni sela lu sei khuwa a khoye mobera chuan an chuang kai ti na chu ani phot tura ngai la himdama an omani phot chuan khoi khuwa pom sela kan zong chuak nge yang chu mole chumi ma chuan kan zong zel mai aniang chu tia lian bila a hnem na o ka chuan lian bila ngai po atingam sotani ti achiang reng mai chal hranga lam chu hoin thian thra nei mana omin a ha dam thin te ni khoi hmuna pom se chal lomi ka zon chu ma chuan thin damin ka om theidon chuang lova ka zon hu nge chu angai ani a han ti zui vele a zanrian peya an ei fel meu chuan zanlai lo pel rok toin mut zai an rel zui ta a chumi zan chuan lian bila chu amutlem kher mai angai tuana wak kwal chuan thil tam tak ngai tuin amuta chuak thei meu lo chu ani atuk jing khowar nuwa chuan tuk thuan te han ei fel le in engpo ni se dar choi kholama chuan kaile masak phot chu angai nia an hriata wangin dar choi kholama chuan an kir zui le tawang wang mai ani dar choi khuwa an chuan kai zan chuan zanri ei line lal sai liana chuan chal hrang in vazin chuana chanchin chiang kuang point kala zot lo chea upa ho om laia mi mal thil deuh han in zo kha atul lem lowaka hriata wangin ka zot ta lem lo chea enge ni Bawkpui khuwa in va chuang kai chu in va tluang em tia han zotin chal hrang a chuan
atluan zong kan tluang khat viawa ma se Bawkpui khua te chuan an kho hlui kha an lo chhuah san to a ral bo tlang dung lama kho thar an lo sat dai to hi alo ni a an kho thar lama kalchil zuin kan hriat du le Bawkpui khua kan chuan kai chan ber chal lo mi te chung ko chanchin po a hriat zong kan va hre theya ma se kan rin le be sei lo lam thil chuan min deng ta thunga Bawkpui upa bu ka te chung kwa chuan Bawkpui khomi pui nol puin Bawkpui khua an chhuah san hma dain Bawkpui khua an lo chhuah san to alo ni an kal na chin le an pem na khua hria tu ma an om si lova beidongin kan ron hole ta phot chuani hi a han ti chuan lal sai lian a chuan ani tak mo chu lian bila po chu awa beidong don ve mole a han ti chuan chal hrang a chuan nia alai nat om khop mai mi pa fa me che pakhat wanga lungai le ril runa in dom kun du lo mi tak chu ani ve na a chal lo mi hian a thin lunga huna lua thuk riau si a kan hu ma chuan kan la zon chhun zom te po anga in ka ringe a han ti chuan lal sai lian a chuan chu ka lo ngai tu aruk dan po ani hei lian bilanen hian thian thain ni a tin lian bilangei po hian in ngan atana mang hle chene in ka ria nangini troi om lo chuan amal tlat lutuk palang ti te po hlo omalom thian chan thi ngam kan ti te po hi vathia thian te ai tak takemo nun va chan tak tak lam kok tu chawani hau lova vathia thian te ai wa in pek tak tak lam ai ma chuan mamo huna thian te tana kan din ngam na le thian te phat san lova hun har sa le hre oma po kan din ngam thin na hi thian chan thi ngamina ko pui berte po ani jok o masin a han ti vele a chal hrang a chuan kan tum dan chuan ni thum te han liam sela rip deuh zokin han in buat saila heng lai kho che vel Bawkpui khua atanga pem phak na chin khua te hi tlo kualila kan mi du te hi kan hmu mai te kan hanin be seya ati chuan lal sai lian a chuan nangin truli tia I duani chuan I kalmol don nia na trul tho tur kan nei ni zeng lova khuala kan ral muang thokhat viau boka hun engi mo chen po tei bo ta ula ngai tuom kan ni ri lo hi a han ti chuan par lian ni chuan zin chhuah ti reng mai keini po in kan ngain kan thlalhel ve tho che alom alo ti hlak thung ma se lalnu thang sei chuan a chemte chu tiangin an tingai hleine nangin chal hranga I thlalhelang tho hian an nula zon chuan lian bila alo thlalhel ve to anga nang ni chu hei in khata cheng omna chin engkim in hre sa in ni a an ni chu khoyang hian om ti po in hre ton lovin hun an hmang me kani sia an din mun chut pui chuan khongai thlak deuh zoka sin an ni a han ti chuan par liani chu angoi wanga kei ai nin mak pa hi in tran zoka ni hi a han ti bul zui le maka chal hranga chuan ani lo theinang kei te chuan kapu tan ti in sakhi chek te ka hon thina nang te chuan I hon ve ngai hleine ani lom ni kapu ti in fiam thu han tho zui zawa lal sai diana chuan kei te chuan ka chem te hi lom ka duat ber midang te hi chu ati kim tu ve le ka lom in ni le lo ti ve in an chung kwa chuan an nui zui hama par liani nui za in sum po chuan a hmuya ti soi pat mai Pasaltha bula han pang chan chak lat trumte thil tha hreneng chung po ngai sak le ngai ven ni du wanga thil han ti sual lui deuh tlat te hi mei chezia betel ve thil ni phung pa ngai ve re ngani a par liani point a pasal chuan lian bila chu tran pui lo se ati tak po ani bik lem chuang lo chuti rual chuan a pasal bula han pang chan ve deuh te po a chak ve to aniange zanria chu hlim taka kil tlangin chung ko ziding pa ngai no pante ta tanga in chom chowa in chom lian cho mi zia le engkim in hreton sa ang mayan ni tuna zong moite I point dar choi khua le dar choi lal nu le lal pa chen chuan angai na in ani phei chu kumlama ala naw ve deuh boka Bawkpui khua angai na le a thlak hlel na te po dar choi khua hian alua lan zo ta duak ani bere
lian bilate chung kwa po pem thar wa san la man lo lam en kol tur nei lem lo an nia wangin na tul han tho tur em an nei hran lova buai tur thu hla ala dar choilal sai liana hi afelin a khomi le sa te atuam hlom thiama ram hual hote bu hol bun sakin an pem thar chung ko ni ten kumchan ve vel la om tur an ei khop chu ram hual te bu zema tagina ru chuatira kum thar lama lo neya bu le balan thar chu ve thei ma chuan ril tramin an ombik don lo ti a chiang reng mai kum thar lama chuan lo te watin lo lam en kola tul to dona lian bilatan po alom nu chal lomi zong tura hun thol nei lai takani na chena oma chuwang chuan a hun thol nei chu bo pel tum hau lovin Bawkpui khuwa an chuan kaya tangani thuma liam nuwa chuan chal hranga nen chal lomi te chung ko pem na khuwa phek zon tur chuan an thok chuak zui ta a an chhuah dona chal hranga chuan a chung te chu thu cha fel thlapin hei kan thang chin tur engma hriat ani lova kan lo pil bo rei ta dewani po in min lo ngai tu asuang cheu a thla hial kan lo thang ani po in min lo ngai tu alo ula dam takin dar choi khuwa hi kan ron chuang kai le nge yang tia cha fel thlapin chal hrangan fel fai taka achung te thuwa chang chi in lian bila point achung te chu acha fel ve thlap bok chu tiang chuan dar choi khuwa chu chhuah san turin dai lung don chuang kai zui ta a lung do chuan handing wangin lian bila chuan chal hrang khoilam nge mokan han pan don le ke ni thian dun thok chuak tur hi kan tho chhuah dan tur konga bo riau maya tia chal hrang a chu han bia in chal hrang a chuan engpo ni se martlang dung lama lungpok kholam tin zon photila Bawkpui khuwa atang khan chuan kai ol sam ber pola ni karing chumi khuwa chuan kan hlo chama ni chuan mong zo kan kayanga mong zo watangin hre zola chu tiang zel chuan dar choi kholam hoin kan kual lut le niang chu tia lo changin lian bila chuan a lua buk ngata chumi hnuwa chuan lungpok kholam pan chuan an chuak zui tanal nala dar choi khuwa tangin Bawkpui khuwa chu ni hni kal zen zon ani a Bawkpui atangin lungpok khuwa po ni hni kal vel zetani ma se chal hrang ate thian dun chuan Bawkpui khotlo koi to lovin martlang dung zel zo zar zarin lungpok khuwa chuan kayan tum dona an tum anga an kal thei chuan lungpok kho chuang kai tur hian ni thum lo liam an kalinarin om love dar choi khuwa an chhuah sanatanga ni thum na tlai lama chuan lungpok kho dai chu an chuang kai zui ta hlola lungdo zola chuan thlansa zual puite han chol than dain chal hrang a chuan mizon kan nei ani ti soilan kher ai chuan khual pangjin satlianga khu alu mai thazokin ka hria pubu ko te chung kuwa an kho sakna khuwa ani chuan mulo turan om chuang lova khen in te ka tangin enge mokong dang po in kan hre thei mai theisin ti in lungpok khuwa an lu dan tur chu han soya lian bila chuan alu lo bu ngatin an chol than dai khat ta boka kho chung lama chuan an lut zui ta lungpok khuwa hi kho thleng nuam ve ang reng tak ni in ding po an tam ve dela in zanu fa zet tur zong an ni ve ome kho chung an lu hnuwa chuan khoi danga ma peng koi masalovin lal in laman pan ding zui ngal nal nala lungpolal lu ka chuan chuang ka in chal hrang a chuan lalpa lal in kan ron chuang kai do ne areme mo chule hantilau lavin lungpolal ngur zel chuan e lo chuang kai te u khai in o tang chuan tual wal rol ang lo ria waka hriat chule ron tin chal hrang ale lian bila chu lal ina chuan an lut zui ta ngala chutia Mikawl tangwal pahnih lal ina ron chuang kai mek te mel chu lal ngur zela chuan uluk takalo enin karing dik chi mai ka ti in rola tang khan lungpomi le sa te rol ni in ka hrelo reng ani a han ti chuan chal hrang a chuan ni e lalpa ke ni hi dar choi khomi le sa te kan ni e tia lo changin lal ngur zela chuan e ani takmo dar choi kholama tangin engti turin nge mo ke ni kholam lama te in ron chuan kai tak chu ni a han ti chuan chal hrang a chuan a lalpa engdang te chiam ni love hei ka thian hi wal phan changa ni to a
a khual pang zina zin satlia pa in ran ngo mu fu nol te pom thelom ti in kan ron ar ko chhuah ve top mai ani remiti zong ani phei chuan in khuwa hian han cham veri deuh po kan duwa tia han changin lal ngur zela chuan ani takmo in du phot te chuan in cham theyang a mai ro chu tunlai kan kho chung bo ruak hi a enge motiri nul maya nuamin tiange mo chu le han ti zuin chal sang a chuan a lalpa chuti zong a chuan kan ngai tu om lo ve tia lo changin lal ngur zela chuan chuti ani zongin in thlen in tur chu in du na hmuna lo zuk in zon chop ve mai teu ati zui ta a chal sang le lian bela po chu an thlen in tur zong chuan lal in atangin an chuak zui ta ni veng mong lam pan thla in dai ta ma in lian vak lo on tlin tlen chu pan thla zelin luka a chuan an chuang kai zui ta a chal sang a chuan Mikawl min thleng theyam a chu le luka tang chuan han ti zui lang in kongka chu aron in honga in chunga tang chuan pitar akuma upata wanga zang kul khan to hiron chuakin wala te u a thlen thuwa chuan kan thleng theite meu mai chewa ma se hei in huang hian ke ni pi tu zong heti mai hi kan ni a eile in tui hnai engma kan chhop sak thei don si lo chewa chu wang chuan midang thlen in nuam zok turte in zong mai zok lowani a han ti chuan chal sang a chuan e kapi in hi kan thlen na om takani zok chu remin ti ani chuan kan ron in ngatange alo ti let ve thunga pitar chuan chu ti ani le lo thleng ta po cheu ati ve ta a in chunga chuan in zui lutin chal sang a chuan a ipte puya tangin kong laka eng tiangin nge hunan man don tian hriat lo wanga chome tura tan tia aken sarep nang manga athil kwal pakhat chu han phora kapi hei chome tur tle ma zong kan la neya hei hi voin tlai me tan chuan kan siam mai ani ang chu a han ti chuan pitar chuan oho sarep te kan me ve don ti na ani mo avalom om don ve ti in chal sanga sarep ron pek chu englam chonin han khai kang wa a sakhi sarep ngat le ngal awa tui don vele khoinge kan chhum nga lange ti in sakhi sarep chhum na tur bel chu thuka chuang kai zuin sarep chu a chhum zui ta ngal bok heti mek lai hian ni po in khothlang kol kil lam nai roi to in an thlen in pitar ti siam lai chuan chal sang a chuan zo na om zenei tak mai ron zotin kapi tun hnaya hian lungpo khu a chung koron pem tharte an om mial lo mo tia a han zo chuan chu pitar chuan a keizong ka chuak wak tam thei to lova khotlanga thil thleng hi ka hre tam lo khop maya chuti rualin kan khuwa in pem thar kan nei om ang ka hre bik tlat lo a han ti chuan lian bila chu a thozui haka lungpo khuwa chuan an mi du te chu an mu fu don lo ni in alang ngal pang mai sia lian bila tan chuan nual roi na thamani vere ngani alom nu chal lo mi te chuan khoilam ngian pan tak ze lang ti chu angai tu na lua tam tu berani lo thei lova lungpo khuwa an chuang kai lovani ti an hriat chian hnuwa zong nual roi na om po ani vere ngani pitar thu soi mai mani se an khu apem tharan omle omlo te tal chu a hrengei don ani ti a chiang renga pem tharan om chuan na tlanga in sakle in tuam hlom na te mi pui hriat tura tlang au puan zara om ngei dona chu tianga an thlen in pitarin pem tharan nei lo thu a soi po chu han oi lo ngot thei po ani lo ve lungpo khuwa an chuan kai ma tang reng in chal sang ale lian bila hian boina siam lo zong le kho chung mi te tana nok sak lo thei ang bera kho saka an tum le an du ber chal lo mi te chung kuwa an zon hu ma chuan boina pumpel zong ze la chet lak an du wangin chumi zan ri ei khama zol bu kan chuang kai tur po chu ril ru fel tak nei sa in chal sang a chuan bila khual buan kan pumpel bik havin ka ring lova lungpo wal te hian khual buana min lo chou nge yanga chuti huna chuan thapui tholova kan ti aniang chu boina cho chhuah pal le har sat na mani in siam pal the ani wangin in suma tha ang tia cha sa thlapin lungpo zolbu kan chuang kai ta kha ani a rin lok ang nge in lungpo tlang wal te chuan khual buan chu an lo rot nge maya
lu sei tlang wal ti dan phunga khual buan du lo ngotemo pe hel ngotemo kha thil ti ngai lo ani wangin khual buan chu an nei zui tange mai amoya pahnih khat te chu an han choi kang ve dara ma se lungpot tlang wal tle ma om khau chin dewan ron chhuah tak nuwa chuan tha thaw zui du to lovin lungpot tlang wal te chuan an phoi kang zui voka achak lo zo kan ni ma le khual buan chu atop ma ani maya chal hranga soilok sa diam anga tha an thaw du tak si lova chuan khual buan po chu reilo te a atop zui ta ni khatia zolbuk pana an kal lai khan chal hranga chuan thil om dan na lo chi khop maya in buan an zo fela tlangwal ho nula rim tura an chhuah fel hnuwa zolbuka mitlem te chawan om to tia chuan chal hranga chuan an khowal upa chu han thut nai devin hei engti ziang e moni lungpok huwa hian naupang in nei di asia zantir lama le tu na po naupang tual chai thom reng ka hre hau lo mai ka ti tia a han zo chuan lungpowal upa chu a han ngoi wanga chumi hnuwa chuan ni e kan khuwa hian naupang tual chai thom kan hriat lo na chin a review to takasin hun kalta dewa tangkhan kan khuwa tiral khel tu thila oma naupang tual chai chuak ngam po an om talovani he tlangwal hovin kan han vea aruka kan chan fo chungpo in kan chang chuak theilowa kan om na hmuna piang a hria emoti mai turin kan om lo na lama piang a thoma neya tin kan chan chhuah tumpo in ama tak kan hmu ma in min lo mulok thina niang chu man lovin a tlan bo le mai thin a han ti chuan chal hranga chuan chu thil chu eng chi nge mo ni chu le kho khat tlangwalin kho chunga in chang fu hlei theilo ani si chuan ram huai na tho lamem ni tia han zot zui le in wal upa chuan ni ang chu mole hei thlama salama tangkhan thoma ron nei tana atira chuan tual sum su emo kan tim maya adik na chen po om renga a mu thoi to tu te soidan chuan a let ling zong in alu leivit zong in a sot dup mai ni in an soya kan nung ninga ni rukal vel yam ta khan kan khonau pang pahni chhun lona kho en lai reng in an bo pil mak maya chumi ma po chuan naupang ho hi chu zantin tual sum su thom hriat tura oma wangin an tual chai ngam meu lo sa to a chu tiang thila thlen hnuwa chuan an kim ki le zuala khuwa a thim to chuan tuma tual chai ngam po an om lo zunzunga po na chuak ngam po an om lo ani tak ber hi a han ti zui chara chal hranga bok chuan ani tak chu mole o tlangwal hovinin chan trumpo in om lo na lai zela thoma nei thin ti na ni mo ti han zot le in ni deuh mai e kho chung mun tina kan in sem dar chungpo in mu theilo tur lai hi a hrefu chat zela achang chuan komkar thima mu ruai thei si hiana in lana mei cher ne na han zui la in theme an soi ang mai na bo zui le mak zel loi si a kan beidong to ani ber hi wal upa chuan a han ti zui le a chal hranga chu a han ngoi zui wanga lungpo khotlang buaina chu engemoti kong taka chin feldan chu a om nge in a ring tatlat mai a chan chu hetianga khotlang mi puyan thlabara ngai tu na fim pu manglo khopa thil hlawan nei to hi chuan veng mor lama thil soi kha veng mor le lama chuan a aina sa in a soi ma satu te soi le ta mak sak le dang lam zokin an lo soi to thina lungpo khuwa ten an thil ton mek po chu dot mu hlum hul hual chu ani in a ring hau lova chu ti ruale ro chuan khoila ya emo khual thu thang le ar pan chu kapun tual an tiang dewa ani bak a thu thanga om nge yani ti a ring thiam hal mai ala si thian te khan ron puin thil om dan ron hril du ni sela chuan eng ki man hriat nge ya ringa pasal thadang te la si zol angin ala si thian te vela kha an ron in lan ve chen mangsi lova lungpok ho buaina chu chin fel pui dana om ngei na ring box si a han ngoi wang nuwa chuan wal upa hetiang thil hi atakin kalam ma chhon ve ngai mi alova a thom thang wa tal ka beng nge ya han hriat ve ka chak mangi o zan in chu min chan pui te a ati tangota lungpo wal upa chuan chu ti mo in duani phot te chuan kan chang don nia zan mudre huna zan tin veng hranga thoma nei cham chi alom
zan in phei chu hei thla mang le nga la aron in lar le nge in karing ani phur mel su ra lo tin chal hranga le lian bila hoi her le an che zia a hre thiam ve tlat chal hranga le lian bila hoi her le an che zia tangin lungpo wal upa hian an Mikawl tlangwal te hi tlangwal satlia mai an ni lo ti a hre thiam ve tlat tin khual buan an nei lai po khan an khual wal te hian thapuyan tho lo ni a hriat na an nei tlata an kho boy na chu enge moti kong zong taka an chin fel ve theya be seite po ani ma na le chutia zan lama lungpo kho boy na thlen tur chang tura thu an ti fel nuwa chuan ti danga pakain chin chang enge mo an soi kuala hetiang thla le rau ti lampang hi chal hranga hian a ma chhon ve ta nuala chung ho laka chuan a chan che jok le a hnung tol zoka ala tang ngai hau lo chuti rual chuan tual sum su ber kher hi chu a thom thang wale ari mara po ala hrengai mi lo thung chuti rualin an no pan laia mut muna apa in thila hril thin te hre chuak warin tual sum su kan ti te hi ram huai na tho chi khat chuan ingei maya chuti rual chuan an hoi her le an lan dan te an chet phung te arap oma thil pa ngai pi alaman ni ati mai lo chu thil hlau oma ni lova mi hring an tin ngai lo an tual sum su ka chhuah lai taka man be chuan an ma ni ti buai tu ram huai kha a chhuaka an ma ni po an zalena an dam zui mai thina ti chu hre chhuakin chumi zan chuan mu theya in lana ni phot chuan man be tum ma sak ber chu a tha don in a hre zui ta ni zan rei ve tial tiala leng hon aran khuan that nuwa chuan lungpot lang wal te chu zolbuka ron chuang kai zui nakin lungpot lang wal leng i run chuang kai zolbuk lamaron trin te po chu ma ni ron ho tu man lova pali panga te aron in zui ho zel an ni dana tlangwal thalai poin zan mut re to lama tual laia ma ni han vei wa vel po an chak lo hle ani ti a chiang reng mai chutia tlangwal ho zolbu ka an ron loi kim nuwa an han mut fel tak thap nuwa chuan lungpo wal upa chu auzi ka chuan kandar choi wal te hi khuwa kan fan puyange ti khan lo mu ro ti in zolbu ka tanga chuak tur chuan a ding zui ta ngala chal hranga te thian dun po chuan zui ve ngalin lungpo tlangwal te chuan an wal upa le an khual wal te chet dan chu makan ti ang reng khop maya ma se wal upa thu le la ania wangin tuma in han zo chian kheremo han zui ve mo po an tum chuang lem lo zolbuk pon an thlen nuwa chuan wal upa chu auzi ka chuan veng mor lam zel hrut ma saila atlang pui thu in veng mor lam hi a hrut kual tama chuti rualin veng mor lama tia veng mor lama kan chan thup tum chuan kholai li ate thoma ron nei le dai thunga chutiang chu a chet dan an thina zanina ero veng mor lam kan hrut ma sadon nia ti in lungpo kho thler pakhat belvuak mual an ti lama chuan an liam thlazui ta a belvuak mual mong lam hi mun rem zol dur mayani a chhun lama nau pang dai wak le in khual lem te chet lat na mun berani boka wangin a fai thel hun mai bok chulam chu pan thazelin dai fe Mikawl dai buk phen a chuan an thupil zui ta a wal upa chu auzi ka chuan kho chung lama mei eng te hi han rem fel sela thoma ron nei har lowang han ti le sapin Mikawl dai buk noya chuan thu in thoman ngai chang zui ta thap mayani zan rei tiala lungpo kho chunga meng rei deuh te in atanga mei eng ron suak te po athim zo to tia chuan chal hranga chuan an thlang lam mual dung mun rem lai si fai hun lam chu a hoi thlawata chumi nuwa chuan thom khai hrevem zoite a han ti sapin wal upa chu auzi ka le lian bila chuan eng thom ma an lo hrelo chu ni in chal hranga bok chuan khulaya khuan thom chu om chiang ani a han ti le chuan wal upa chu auzi ka chuan an Mikawl wal te chu arin ang he huan ni don lo ni a hriat na alo nei man der to a ngoi te u a hu hang hi ana veria wa in hlau thon luata in ri hriat a fu lo mai aniange ron ti in a tong kam han man dan atang chuan aril ru su khlek chu chal hranga chuan lo man thiam vatin heta hian min lo hak ula ka zuk en fiange ti le tho a rual zuya a thom hriat kha voi khat han ri deuh det chau kha ni a chu a thian te pahnih chuan an lo hre ve si lova
chal hrang a zawk chu arin hlel let pha zawk lek lek ani chal hrang a chuan an thlang lam chu thawm dim taka pan thla in kol dai bu kan thutna atanga lam thum vel chuanga kal hmanang tia chuan thlang lam mun zola hnim te nau tro buk velai kara chuan thil engemaw che zuk muta a thlamang lai ani a van var eng ringa zuk mumai ani wangin enge ani azuk hre theilo na a ran chevel chu anglo ria wina hre thung chu thila zuk mu ne na anin kara chuan hlam ni vel ba ka to do nem ni ti tur khopa hnaya thlen thlak nuwa chuan a thil mu chu enge ani azuk hre chiang theita mi hring ruang am ang chi a pu ani ti a hre chianga tin akelam van lam ko ka da mar atin alulam leivit zong chuan thawm nei mi a lo hian nim te chi kong chen vel le ka tro buk velai kara ran tlat na le naupang vei wana bel deuh laia chuan a kalkual zut mai hi alo ni tual sum suan hriat thin le mi in an soi thin te chu an suri dup thina ni ngaya ma se chal hranga hmu thung ero chuan thawm a nei lo reng reng a thawm nei chhun chu an tui sa deuh han hop rik le hroi thin anga thil engemaw han ri le hroi thin le chumi hnuwa thial ri le chuap thin chu a hriat chu ani mai lungpo valten an man fu theilo chan le an hmu lova kho chung hun hrang a chet thei chan po chal hrang a chuan a hre thiam ngal uar mai chu tianga thawm nei mi a lova akal kual zung thei ani chuan thim thama le ngal khoi molaya apit bo zung thei don ani ti a chiang tlatani chal hrang a chuan chu thil chet vel dan chungun taka en wangin alam hnai zonga aron kal phei chi a tia chuan abi ruk na hnim phe na tang chuan a bo phei zui ta thut maya ma se chu thil churin angotani okong lo chutia chal hrang a zuan chhuah rual chi a chuan a person nela chal hrang a omna lama tanga hlamdo na hla a chuan a sot phei nal mai ani chu chutia a thil man tum ol sam zeta lo person nal mai chu chal hrang a chuan zui vatin a ma a kalang khan hnim kara chuan a koi zunga a lua sot zel ang po ina lang lo boruaka chuan a tleng zer ni mai in chal hrang a chuan a hria chu tingot chuan a chhuah mai don ni a in hriat awangin chak zetin a tlan pui zui ngal puata a voi ni na atana a han zuan zui le chuan chu thil ngai nat om lem lo tak kal koi dan tur chu a lo ngai ruat lok dia mani boka a zuan futa chat mai a thil vaman chu mei chi ani a nulian po ani lo mi hring pa ngai tha te chu ni se chal hrang ate ang tan chuan du a the phar lop thei tur rual le kani ma se chal hrang a chuan a hne tamang reng lo chu thil makdang lam tak chuan mual mong lam pan chuan a kal pui zui tamaya chal hrang ala in chu timmaya chhuah tum bik der lo azak nuaya kherbet latin akelam chu koi thlu ka han tum ngia la ma se thing tuai ban puam tiat vel ai ro nel chet chot el tlia tum ang chawani a khong tlat mai si a el tlu thei mai bik tlat lo chuti lai chuan khatia chal hrang a han zuang ri suau thom le chumi hnuwa han ri zui le dot khalian bila chuan lo hre phain aron tlan chuk ve hi lo ni a alam pan aron tlan a hmu ve le chuan chal hrang a chuan bila nang maim ni min ron pui thu ai te ka hne don hau lovania lo ti ngalin lian bila po chu chak zetin aron tlan dok zui ve puata chal hrang a lo kal kual pui vu tu chu ron zuan zui ve ngal ropin chutia an hrian duna an han chai ta ka chuan an keu tlu theita a heti lai mek hian wal upa chuau dinga chu ron thleng thlave mekin tunge ni engein man aron ti ngal thuaya chal hrang ale lian bile ero chuan an keu tluk to hnuwa po chu ale pal hlau takin leya an norbet tlata wal upa chuau ji ka ron thleng chuan an mi man chu a han en chianga ekhai pidar mani ani reng himole aron ti ngal chat mai chal hrang a chuan in khomi le saim ni tialo zot let ngalin wal upa chuau ji ka chuan oni e kan kho upa run lian anu puyani hi ati me klai chuan an mi chelbe nu chuan min tharo tu te ngein ni enga tinge heta ka om aron ti ang he ho a wal upa chuau ji ka chuan pidar lau thong reng su ke hi wal upa chuau ji ka kani e tialo chang ve thuain pidar mani chuan wal upa ji ka mo
yang tin nge heta hian ka om theya ron tin non lein wal upa chuau zi ka chuan pidar nangin eng kimi hrezo kang chu heti angai om chan hi min han hril thuai te khai a han ti chuan pidar mani chu angoi zui wanga chumi hnuwa chuan ka ko chunga hian keima ni lo midang tu emo om ven oma chu chuan ka taksa hi min thunun tlatani ati tange nge a wal upa chuau zi ka chuan ani tak chu mole tuna khani pa ngai to em tia han zot non lein pidar mani chuan engkim ka shefia thei to e khatia tlang wal pahin min man be hnuwa khan ka ko chunga om thlat khati kha ka taksa tang hian a chuak ani ti chiang takin ka hria a karon har chuwa helai hmuna kalo om dai hi amak ka ti viau zo kani aron ti chhun zom vele a wal upa chuau zi ka bok chuan ani le lungpok kho boina thlen tu te zinga mi nau pang pahni bo kha an om nai hriem ya han zot zui le in pidar mani chuan hria e khang nau pang te kha ka ko chunga min luat tlat tu khan la a kalbo pui tur le kan kho tui khurmonga pu ka khan da turin min titlata khata khan ka zukda a abak chu engma ka hrezui to lo keima min thunun tlat tu thil om khan min ti tira ka nial theilo ni ber mai a han ti chuan wal upa chuauzi ka chuan pidar khati kha chuan idam chiang var tong ti khan kholama honal nalla khotlang mi puiten I chunga thil thleng hi an hriat chuan itan le I chung te tan po thil nuama ni don lova zan ina kan thil mu hi khoya ma kan soi chuak lowang mi nan hriat main in lampan mai tha e a han ti chuan pidar mani po chu an in lampan chuan a kal zui ta a kal liam nuwa chuan wal upa chuauzi ka chuan dar choi tlang wal te chu kalorin khum teuh hle mai chewa in thiam lo ti hriat takaron tin chal hranga chuan engma ti suali nei lo kha lo ti ol sam the nin wal upa chuauzi ka bok chuan chuti ani chuan tui khurmonga puk chu kan zuk en fia don em niang zan reilam to mani semin tlom ngai pui teu a han ti chuan chal hranga le lian bila chuan an lo budun ngata chumi hnuwa chuan daya dap ruan pai chu mei cher tura keng sa in khuwa tanga lang thei chin an thlen hnuwa chuan mei cher chu an chi zui ta nga la ni